movie masak lama yang po level up tumin dungeon rang bis pelin an kala level 5 thleng to in teacher dang te point a level up chaklutuk chumakan ti hle ni kha movie an soifia deu ila bis samon thin ho hi bis master emo bis temar ti an ni bis hi anduang ang an samon theingot lova mi pakhatin bis chikhat samon thein chu bis an ewek laya an bis samon tekha an ni ma se yang hian bis chini lai alo samon to ni kha achan chuani hian midang anglo tak main system super god lai mai a ewek bangani tun hun lo langin yang akal nuwa zo yang chuan yang chu lo zongin a master chuan lo hrilin alo chua ma alo chuakin level 5 a thleng to ani ti alo hrila yang chu lo lang le in exam ma in ninga ala oma chumi ma level 7 tlen ngei chu atumani ti chuanin yang chu level up turin dungeon ranga kalin level 7 chu alo ni to ni chutia a level up chaklutuk chu makan ti hle ti chuanin yang chuan a master hnena spider cave dungeon a level up turakal adu thu a hrila a master chuan level 7 lektan a hlo om ti a hrilin a phal lo hle a chan po chu dungeon chu level 12 bis dungeon ani wangani ma se tianlong college sa alu theinan level som a thlen wat angai ani ti a hrilin a phal sakta ani ti chuanin yang chu thil zuarna dora lo langin a item nei te chu hrala tuma a system chu check-in reward monster upgrade stone chu a claim theya a bis pathumna tur chu samon wata tumani ti chuan hun pakhata a bis pathumna tur chu lo samon le in divine grade bis alo ni le ni an temple lama po makan lo ti hle a master pakhat chuan he thila wang hian kanram dragon kingdom chuan hlokna na satak dongin point sang khat zanga lai kan hmudon ani alo ti a le lama yang bis samon chu lo langin mi hring pianang tak jiantian ss level bis ani temple lama lo lang le in bis samon tu chu engpo zong muturin thu an chua a ma se anan tum tak ngial po in system a wangin an hret heilo ani dungeon bula yang chu lo lang le in level som pani dungeon a level 7 mi lek alut don chu molan ti hle dungeon a chuan lutin spider level som pani bis chu lo lang hala ti chuana bis pathum te chu arwala han ko chuakin ol sam takin an that ngal chumin hnuwa dungeon boss chu lo langin level som pathumani a attribute po sang to hle chu thil chu ama nge in soul reaper skill manga bein anin beitamop mop mai chu spider a that nu chuan a spider atang chuan item hlutak tak lo chuakin adong nuala skill tharte po adong bokani a dragon turtle po hliamin spider boss chu aril ru chuan chak ati hle pon lama lo chuak to in nungdama a lo chuak chu makan ti hle ti chuanin yang hi dungeon chunga khan level 9 a kai to ni ti chuanin konga akal line maichia pakhatina ron su a kalaka rem chang ila ti in apu a ma se yang atak sa spider sword a mu chuan bethale hle in he maichia hi jian jiaru ani yang ina item dang te a han mu chuan mak ati hle a chan po ani ang level 9 lekin level sang tak item anei wangani ti chuanin yang chu mi talented tak ani ti a hriatin level 14 hidden goblin dungeon a chuan a som ngala han hliam kwal velin yang chuan a ril ru in tun laia chuan mi pa te hi hmeichhia laka in ven kan ngai thi na ngai tua a
chutia ati taka chuan rem ati ve ta hmun pakhata yang chuan jingtian chu a level upgrade a lo tum meka ti chuanin a level chu start tua a in upgrade ta ani jian run angen na goblin dungeon a hian valutin level som pathum pahnih le level som pali pahnih nen hian anin hmachon meka ti chuanin abyss te polo upgrade vek to in a hlau lo hle an hanin bei chu abyss te po unskill na satakin a in upgrade to ani ti a hre theya anin bei le tamop mop mai yang po a system atanga reward dongin level soma kai veta abyss te an chaka a in upgrade a piangin a chak bel ve zelani ti chuanin a top bera dungeon boss su aron lang ta thut mai spider boss ain a chak jok don ani ti a hria in aron bei ta thuta yang chuan abyss te chu thu pe in an bei le ngala ti chuan jingtian chuan olsam takin a that ta ni ti chuanin goblin lu chu la in dungeon chu a chhuwa san ta ni pon lama a han chuak chu mi pali in boina lo siam sak an tuma dungeon olsam taka a clear zela wangin artifact lu tak anei ani ti an ringa a thil nei te chu an kuta hlan turin an ti a ti chuanin goblin lu chu pek atuma adang po an ti le zela wangin yang chu a tur theina in a tin ta lo ti chuanin yang chu hmun pakhata akal lain zo yang chu ron lang thutin akal na a hruai ve a level up vata du thu soin yang chuan du lo viau ma se angen thlata wangin arem ti ve ta ani ti chuan zo yang chuan yang chu zui ve in a thian pa pakhat chu lo langa ani po in dungeon chunga a zui ve tu thu soin ti chuan dungeon chunga chuan anin zui ta ni